thlarau sul tak mai pakhat chuan chung ko pakhat chu an thi mang vek ma chu ti boi chu atuma chung chung ko mang ang chuan pui thiam saman chu an mani pui tur chuan an puna ma se saman te tan ngai po chuan chuan na tho tur chu an nun na tan apui thei do na ni athon thu churon intranin meche pakhat wariman ti le anung zui tu bongil te chu korea ramatang chuan Los Angeles lampang pan chuan an local me ka American sumdong ho satak mai pakhat pa kan ti chuan an mani pui turin alo bia hi lo nia pa khi korea lampang chuak ni in an thla tu te chu America chuan pem lutin chuta chuan anin beng bel zui ta ni pa ka fa pa hian na danglam tak mai nein sumtam tak sengin in engkol to ma se doctor te chuan an na tak hi an na hre thei tlat lawani Los Angeles an ron thlen chuan warimite thian dun chuan rang tak chuan hospital lampang chu an pan ngala chuta chuan pa kanupui chu mu in pa kanupui hi makdeu mai in hetiang supernatural lampang thil hi aring hau lo maya ma se chu ti ram hla takatanga rungkal ta chu afa pa chu amu tir ta thawa room chungan han lut chu abo ruak chu alo rit deuh chur maya an fa padam lo omna ruma chuan thil dik zan lo a omani ti chu a hre thiam ngal thuaya an thla tu te toima tak thla chuan an fa pa chu ati boi thu chu anu chu hrilin anu chuan mak chu alo ti hlea saman warim chu pa ka tein lama chung kalin thil om dan chu chiang jok chuan soidun na chu nei pui chu atuma pak chuan thil om dan chu lo soi fi in an chung ko zinga naupiang masaber chuan harsat na eng thilemoni tak an to zia thu hrilin apa chu a zen thu le a u chuan mental hospitala ama nun na alak thu te chu hrila tunan fa pa an nei ma hian an nu chuan naw vei engma zat mai a chiat thu chu a soitel boka warim chuan heng thil zong zong hi an thla tu an pu thlarau pakhatina atiani chu ringin pa ka pu chu an phum lo na mun tura an phu mani rin thu te arwang chu phora mundanga phumemo halral mai a that arin thu te chu hrila chumi ti tur chuan puitu tur amamo tur thu te sumtam taka sena ngai tur thu te chu hrila pak chuan afa pachan na ni phot chuan sum chu engzat po sen ngai se a in huam thu chu a hrila sin churun in thlakin korea rama chuan orim chuan an mani pui turin mi pahni dang chu alo lak bela upa jok chu sondiak ni in thlan mun thalai te mi hosa te nena a hral thina pakhat le jok chu yanggen ni in mortisian ania funeral home nei tu ani bokani chutia in mer hriat tirna te an nei zo nu chuan pa ka din mun te chu soin apu thlan chu North Korea rambula a thu chu a thian te chu hrila sum tam tham takan hlo dona wang chuan an ni po chu an lo phur hle maya atuk le lama chuan pa ka po chuan Korea ram chu ron thlengin apu thlan hai tura a tim din te chu aron zoma pa ka chuan apu thlan chu an lai huna akwang chu hong lo tur le haral ngal mai tur chuan atia achung te chuan an rem ti lo thu le afa pa chana du wanga ti ani thu te chu a soitel boka sandiok chuan apu chungchang chu pa ka hna chuan alo zota sandiak chuan pa ka hian eng thilemani tak chu thil zebru ka nei ni chuan a hredeu tlat maya pak chuan tlang hun pakhata hian hroin chulai chuan sihal hi an lo om trok maya sandiak ka chuan thlan mola sihal om chu a that lo thu chu soin chu chuan thil thalo taka en tirani ti chu na soya thlan lung an han en chu ming eng ma chu alo in ziak mi lo maya thil eng mani chu alo in kernual thunga sandiok chuan chung ko ho satakina thlan haulam tak mayan siam chu mak chu ati dewa pak chuan apu chungchang chu lo soin apu chu mi fel tak le ram tan po mi tangkai takani thu te pui thiam ji sun chuan helai mun hi athlana ta na athlan sak thu te chu soya khati hun laya thlan brok ching misual tam takara a him jok nan thlan lung simple tak chu an siam ta ni chu na soya sandiak chuan thil dik zan lo engamoni tak chu oma hre in amotor lama chuan akal ta dei maya midang te po chuan sandiak chu ron zomin eng thil nge ni ti chuan an zota ani chuan chulai mun chu mun thiang hlimani lo thu le chu thlan chu an hai ani chuan
an chunga po thil thalo taka thleng thei ni ti chuan a soya warim chuan pa ka fa pa chu chan ngei chu aduwa chu wang chuan zan lama chuan sandiak chu mu in chulai hmuna thlasol om chu in thoina ritual manga no kienamo tlon lung oi mai chu a tha a hria in sandiak chu min chu atuma sandiak po chuan chuarut na chu alo pom puya atuk lama chuan pa ka pu thlan lai chuak tur chuan ang kal le a in thoina ritual ne nan chuan vok panga kengin chumi boi pui tur chuan mi panga kum khata piang vek chu an hroi boka chu in thoina chuan tluang takin ruang lei chuana po chuan apui thei don ni chuan an ngai bokani pa ka pu thlan an lei la hian ani upato tak mai chu arun tel ve nol maya pa ka po chuan mak chu alo ti hle ni bongkil chuan in thoina hla chu lo sa in khuang chu avua a warim po chuan an thil ti chu tluang taka akal theinan in thoina lam chuan alo lama in thoina po chu tluang taka nei ni in wakar ho po chuan apu kuang po chu him tak chuan an lai chuaka mase wakar pakhat chuan thlan chunga chuan rul ni si alu mi hring ang tak chu azuk muwa sodur chuan rang tak chuan chhun hlumin chu rul chu mi hring na tur aw ang chi chuan arun awa rap om takani chu vele ko om dan churun in thlakin ruala chu na satak mai chuan arun sura ruwa sur na sat ema wang chuan sandia ka chuan pa ka hne na chuan apu ruang halral chu an ti khotlai ri mai angai tur thu chu hrila pa ka po chuan alo rem tia apu kuang chu yangana funeral home a chuan an da ri donani sandia ka chuan chulai bul hnai kho a puithiam chu mu in puithiam jisun a hriat le hriat lo chu a zota ani chuan chutiang angming ala hriat lo thu chuan alo changa tlang chi pa thlan chung chang te zu zotin puithiam pa chuan tlang chi pa thlan chuan suam mang tam taka hip thu le chung ruk ru suam mang hawin thilan thei hil pakhat chu tempula ala da thu te chu hrilin a hmu boka funeral home veng tu pakhat chuan kuang chu lo khoin hon chu lo tuma warin chuan hong lo turin lo ti ma se kuang chu a hong man ta tlat mai chu vele pa ka pu thla chu kuang atang chuan a chuak zuya Los Angeles lama chuan pa ka pa chuan apa ori ngei mai chu hre in tukver chu hong tur chuan atia apa chuan tukver chu hongin apa thlarau chuan afa pa chu a that ta ni room danga pa kanu tv ena lamek po chu apu thlarau chuan apa tha ang che chuan a that vele boka korea lama ve tung chuan orim chuan pa ka pu thlarau chu biak po tum chuan ritual chu alo nei me ka bongila taksa chu ron lua tur chuan ti in bongila taksa chu apu thlarau chuan aron possessa achung te chuan an ngai tha ema wangin a thla te zong zong chu ti mang vek atum thu chu a hril tamaya warim chuan sandiak chu rang taka pa ka te in lama kal ngal tur chuan atia pa ka phone chu ron ri in kongkhar tanga la taka tur le tukver chu hong tur chuan aron tia apu thlarau chuan an thla te zong zong ti mang vek atum thu chu aron hrila mase ni nadik taka chuan chu phone call chu sandiak ani lovin apu thlarau chu alo nia sandia ka le hotel staff assistant te chu manmo tak chuan pa ka room chunga chuan an run thlenga pa ka chu apu thlarau chuan lo possessin tui chu alo in khol khol maya tong ala hriat ngai mi lo Japanese tong chuan a tong mol mol mai boka sandiak chuan ambulance chu rang takin kau ngal ma se pa ka chu ama le ma chu ain ti hlum man ta thawani saman warim chuan pa ka pu thlaswalin a chungte ati hlum zel lo nan apu ruang chu halral wata tha ti chuan a soya heti lai hian apu thlarau chuan pa ka fa pa damdoi ina mek chu alo thli thlai me ka warim chuan pa ka ni upato tak mai chu bia in apa ruang chu arang thei ang bera halral chu adil taringot mayani chu tiangan ti ni lo chuan a thla te zong zong chu a tha mang vek a hlau thu chu a hrila pa ka ni berin remti na lo pek ta ka chuan pa ka pu ruang chu a kuang chop chuan an halral ta ni pa ka fa pabul maya thla po chu ring taka avin atham ral zui ta ni chutian boina ber an chin fel ta ka chuan an nun phung pa ngai chuan an dung chhole tran ta ni pa ka fa pa po chuan zelam pang chu apan chho ve hret hret boka thlakhat aliam le tawang tia chuan sandiak chu pa ka pu thlan hai tu zinga pakhat khan aron phone nol maya chu pa chu rul dang lam tak that tu kha alo nia kharula tha tang khan mangchi rap tak tak nei in damni mel reng reng alo la nei mi lo hi alo nia
sandiak chuan chupa chu lo tlo in thi ngam hian alo na hi alo nia chupa chuan kharul kha mumal taka vui tur chuan alo nge na sandiak chuan pa ka pu thlan hun chu watlo le in thlan chu a haya kharul danglam takpo kha lo lo omin alo la thi reng reng lo chu alo nia chu thlana chuan thil danglam tak mai hi mu belin pa ka pu thlan hnuaya chuan kuang pakhat lian zet mai mi pahni len hal hal na tur hi lo omin chu kuang chu atung zong chuan alo in tunga sandiak po chuan a thil mu chu makati in a thian te chu rang tak chuan a phone ngala a thian te po chuan chu tlanga chuan rang tak chu ron kal ngalin kuang lian tak mai cheinain thlung rup mai an mu chuan mak chu an titlang hle ni chu kuang la chuak tur chuan thei top chuan chua zana ni to wangin atuk lama haral mai chu an rem titlanga chumi zana chuan sandiak kana lo biak to puithiam pa ina chuan an kal khoma pakani upato tak chu bia in thil dan te chu hrilin an zot boka ani chuan engma a hret lo thu chuan lo changin tha an ti anga lo ti mai tur chuan atia sandiak chuan chhidonin pakapu khan japan le korean in do hun lai khan ram chu phatsanin japan chu a tho pui ni chuan angaya chu wang chuan a hausata viau ni chuan angai bokani sandiak chuan chu thil wang chuan pakapu chu kha mun thalo tak maya khan an phum ta ni chuan angai bokani pakani chuan chutia an han soi hon ta ka chuan puithiam ji sun po kha japanese ani thu chu ron soin engwanga japanese sau chuan mun an chedonga apa chu phum tir nge ni ti chu a hre thiam bik lovani zanrei to taka chuan bungil chuan kuang lama thom danglam tak chu hre in avakal hnaya chuta vok pakhat chu a ko chung in hai duai hian ava hmuwa hladeu taka eng thilemoni in puithiam pa a that lai chu a hmu boka bongil chuan warim chu rang taka hril ngalin kuang chung an han en chu kuang chung chu alo ruak vek maya heti lai tak hian samurai pasal tha lian zet mai hi arun langa chupa chuan tungai ni ti chuan warim chu ran zota warim chuan chiarlo mai ani thu chuan lo changa chupa chuan athil soi chu oi sakin tui taka ei in siam sak tur chuan alo tia chu samurai chuan warimidot soi chu rang tak chuan hrengalin a bei boi ngala heti lai tak hian midang te po chu ron thlengin bongil chuan chem chuan chu samurai chu an vita ma se omzia a tlat lo chu samurai ro thap zet mai chuan bongil chu na taka hliamin heti lai tak hian khua chu aron var tana arte po chu an ron khuang tana chu vele chu samurai chu mai al hlom lian taka chuan changin a thlok bauta ni bongil po chu rang takin damdoi in lama chuan an da zuya sandiak chu puithiam pa in rukru ten an thei hil item thil hlutak mai tempulan da khai en turin khua a chuan a let lea tempul chunga thil tangkai thei tur omang rang te chu hain thalak pakhat chu a hmu choka chung thalaka chung te chu thlan rok tu ni lovin aveng him tu zok te an lo nia sandiak chu evidence dam zok mu in beisein thlan lama chuan akal lea damdoi in lama bongil chu achung te chuan an ron tlowa bongil a taksa chu engthlai mo tak chuan a chen chelani ti chu an hrethiam tlanga chu wang chuan ritual chu an neya tungai ni ti chuan an zota bongil possess tu chuan japanese war general ani thu chu ron soin a tharau omna tur taksa danga ron zon thule adam laya thilveng him turan ti chu ven him chun zom zel ala tum thu chu ron soya thlan lama kalmek sandiak chuan japanese ruang cheto tak mai pakhat chu a hai chuaka chu thil chu tuna bongila possess mek tu japanese war general nge chu ani mela sandiak le thian te chu in hmu khomin chulai mun an chia siam tu karsai ron chu an ti chiat watangai thule anin phumna thlan mola nge chuan a omarin thu te chu hrila an thil ti tura chuan an nun na hial po an tha pangai don ani ma se chu an thian pa bongila chan him na chun ani to mel tlat mai ti chuan karsai ron chu ti chiat chu an tum tlang ta ni heti lai hian bongila taksa a ta tu omna pianga chuan thlasol chuan na thok theilawani ti hre in an taksa hun rang a chuan ta tu lem chu an ziak treu maya thlasol chuan a khoi thei don lawani thlan mo lama chuan kalin thlasol kau chuana tan chuan sangha te chu an han the kuala khuaron thim chuan mun biru laia chuan biru in japanese war general pa ron chua hun chu an lo nga ka an beisei angei chuan na chu aron thok tana chu thla na tanga akal son nu chuan man mo tak chuan a then te chu thlan chunga chuan lutin karsai ron chu an lo zonga
heti lai hian warim chu rem hun get veng tu anga chuan lo in soin chu Japanese War General pa thla chuan in do na chu ala top lo ni chuan alo langai tlat maya warim chuan in do na chu a top to thu chu lo hril ma se Japanese War General pa chuan a oi tlat lo Japanese Emperorin engma ala puan lo thu chuan alo soi ve tlat thunga Sandia kata thian dun thlan lai mek po chu an beidong to hle maya kar sairon om ang reng chu an humia lova an ta na him reng lo thei ti hre in thlan chunga tang chuan an chuka Japanese War General pa thla chuan warim chu rem hun veng tu tak tak ani lo ti chu alo hre thiam tran towa hetia tha tuma warima pan mek lai hian meche pakhat hi ron kalin warim chu aron chan him thei rama warim chu thlan lama chuan rang tak chuan phein an zon mu to le zon mu to lo chu ran zota chuta mai al hlom lian tak chu thlan khur chung lama chuan aron thlok thla a sandik la chu thlan chunga tang chuan alo la chuak man si lova Japanese War General pa thla nen chuan anin ma chon dun ta ni a ko chung chu hai hon sak tum chuan alo beya heti lai tak hian warim le yang gan te chuan sakorthi sen chuan lo thei in an chan him thei rama ma se rei dei lo warim te thian dun chu aron be le ngal thoya sandik chuan thil chu a hre thiam tana kar sairon an zon mek chu leya ni lovin chu pa taksa a chuan a omani ti chu a hre thiam ta ni chu thla hne tur chuan thir le mei a in me ang bokin thing hnong chuan chu a thel thei don ani ti chu a hre thiama a bul loka bong tu thlo phong hu mang chuan chu Japanese War General pa chu vuai in a chuna chu thla chuan chu thil chu alo hongang mai natur chuan a thamral zui ta ni heti lai vek hian bongi la pot chu alo zia ve sot mai boka sandiak hliam na tak tur po chu damdo ina chuan rang taka hruai ania a hliam chu na in ani ngei po chuan a thi chu a in ring rum maya ma se thian te chuan thei top chuan an lo tong trai puya va nei thlak deuh mai in ani po chu adam chuak le hlau maya a thla te an vele meu chuan an zawai mai chuan nun phung pa ngai chu an nei chho le tran towa sandia ka fanu chuan pasal nein an zawai mai chuan troi omin hlim tak chuan thla chuan la a top ta